Oh, hello. Those eating perfumes. Atangin chibai kan book achu. Hey zanina. Perfume kan ron review do na. Zanina kan review tur hi. Niche perfume. Lar tak mai niya. Kan ron review tur hi. Delina exclusive ani. Hek perfume hi. Arim tui kop maya. Arim asial boka. Chu wangin. Perfume kove la chuanin. Alar ber pol ani tunlaya chuanin. Chuti rualin he perfume hi ataw em minazong lei thei lo te ani awangin keini zo ziding perfumes te chuanin mipui nol pui lei thei tur kan ngai kan ron chok chuak to na chumi hmain he Delina exclusive he kan han review phot don ani ama sign hei a bottle hi han ani la amoy em a pink boka chuanin a chin hi a nget em boka hei a bura rit boka a quality a tha tin a color po hi arima in me em ani a chan chu he perfume rim hi engen yang a pink kan ti don mi rose lampang rim nam oriental garden tepo kan ti theng chu tiang lampang rim chu ni wangin rong po hin me em a chuanin arim lo spray chin do ni la ati rima hianin arima ron nam chek cheka pangpar rim rose lampang chuanin kan han da rei deuh hleka arim unmit notes aron lang tana atira hianin tlemin rose le engen yang incense tepo kan ti theng chu hei engen ni white hill hal ang chi ang chi deuh lampang anga niang chu kan hriat thiam thei nan chuanin tlemin a musky deuh hleka arima ron rei deuh hleka vanilla rim tepo aron nam deuh tana chuanin arim langsar ber ero chu rose rim lampang neuh anam ani chuanin tlem zawng thei han ti mai la pear nge ni lampang ang deuh nam nasal tu silo maro chu han hnim chuanin arim aron nam ve chek chek ani amaro chu arim langsar ber ero chu rose kan ti to kha he a heart note ah hianin turkish rose ani hrim hrim a chu wangin arim langsar ber tur po ani reng boka chuanin helai hianin vanilla tlem alang tel boka a musky deuh hlek engen yang hei arima complicated a arim po ana a chuanin summer fragrance atan po tha em ani arim hi a summer em ani nipuya po han hmangta ula arim hi a duom em a angai na tom angai zon om ani zawk ang chu nula mel tha tak in han hmang seng chuanin a in cheina zong zong nen a compliment nge yang arima sophisticated a arima changkanga hei trend khata chuanin trend khat rim kan rim te po hi kan sensory organs pakhat an ni angin hei taste te nge ni touch te eyes te visual sense te mo kan rim po hi visual nge ni kan sensory organs pakhat ani angin rim hianin mi please ve the ani entir nanin mi ta kan hmu thei chuanin entir nanin mi pa chuanin nula chelo tak mai kan han hmu a arim nge ni arim kan han ngai bel thei tur awm chi kha awm ta ni entir an he rim hi chu no pang cherim ani lo nula nge ni
kum somni pali tanga somni panga aino panglo rim changkang tak mai a in cheina po smart tak enge ni lady tak tura khanin angai theini kha rim kanwa hnim khanin khanula chelo lutuk mai rim kha kan mit kha khana ron lang hal uai theini chu he rimina kentel hi ni a no pangchia in hmangse a in hme lo kan ti na ni lovin i kha rim khanin kha a hmang tu tur nia langber kan ron soi lang mai nia no pangpon hmangse anin hme em thoni tin tlema no pang deuh zual chuanin hei floral notes rim enge ni a taste anga han compare don chuanin entirnanin no pan lai chuanin chithlum amo sweets te kan du thin ta kan du complicated lo ni ti meang chuanin kan han upatel tela thil kan lo du changkanga sweets a te po entirnanin a thlum tuk ringot satliat ni lo deuh te entirnan hei rosgulla te rasmalai te po a thlum tuk nge ni na zong satli ringot kha kan du lo ta ni kan nge ni he lai tlema saffron telte nge ni saffron telte nuts telte amo cardamom telte ron tel khanin a thlum kha ron complement tui em ta ni khati ang deuh khanin he lai a po hen arim hi a sweet a amaro chu a sweet thon ringot lo a I tleminam nge ni arim sweet ron complement tur khanin he laia vanilla kan ti te tlema musky tlema arim ron tak deuh ti mayang khang ang zong a ron kentel na khanin arim tuina kha ati complicated ta ati changkang em ani chu wang chuanin hi chu nula changkang in titan chuanin nei ve nge ngei tur a kan ngaia amaro chu mi awang tak chuanin I kan ron hemi kan line ti mayang zo ziding perfume line kan ron siam na chan po hin reng ta he bur hi han angani 75 ml hi sing ni sang thum vel don ani a to em a mina zongina an man atan chuanin tlem chuan a to deuh ani chu mi wang tak chuanin he rim ang tak tur hi kan ron siam chuaka hi zo ziding perfume he rim tur anga kan siam hi nia a bur hi hemi hi kan la tifel lowa ti mayang hemi bur ang tak hi kan ron mang kher lo mai the amaro chu hei hi tuna a bur ruak kan nei a kan ron thun hri ani a chu min lo hriat thiam pui ula chuanin ml chi hrang khan kan ron then dona 10 ml 30 ml le 50 ml te pon kan ron siam dona tuna kan ron tarlan tur hi arim hi lo compare don ta ila ati rim nen hi chuanin tlem chuan danglam na chu om deuh tlemin aron fresh deuh zo kan niang chu ti mayang maro chu a hard note hi chu inang em ani clear shan har em a hemi nge ni a main note kan ti mayang chu a rose note hi chu hriat shan har to em ani aron rei deuh nu hi chuan aron rei tel tela hriat shan har tel tela tin kan han man chin to a chuan he Delina exclusive zo ziding perfume ina kan siam hi a dai rei zo ka ni a dai rei han ti hianin omzia chuanin thil pathumina then theia longevity projection le silage kan tia longevity hi chu a dai rei vek tho a dai rei ve tlang pui te po hi ani na taka chuanin a rim hriat mang lo hi om ve thin ani entirnanin I kora khani spray ta darkar anu loka arim kha I hriat tham om to mang lo thin ani chu a quality in thlau na lai ni thin ta arim chu arei ve tho ta ni entirnan I kora khani spray a I zuk nim chuan arim kha chu ila hre tho ang amaro chu midang hriat thei turin arim kha ana lo thin ani chu a projection kha kan tia a projection kha
he Delina exclusive ini clone kan siam hi a dai reizo kin kan ria nangni pon kein chu kan siam ani wangin kan ron fak mai amani te point mai te maro chu nangma ni ngei khanin leichin ula adiken te po kan ron siam dona e tuna hianin he Delina exclusive kan siam hi cheng zathum cheng zaruk zo kani cheng zaruk velin shal kan tu ba achan chu avala to ve inti mai thei cheng zaruk chuan a clone ve si te point mai thei ni amaro chu a quality sang tho ni kan clone siam hi I he Delina hi at original zo ka hi 10 ml in siam don taila sang ni ve langa yang chu tiang khop chuan in to chu mi om zia chu he kan clone siam hi a let li in atlom ti na ni chu a let li bor velin sang ni he original hi 10 ml siam don taila 10 ml diken I sang ni tanga sang ni zathum bor velangai chu tiang khop chuan in to ni chu hemi a clone kan siam hi 10 ml kan siam hi cheng zaruk bor velin thal thei tur kan in ngaya chu I thil pakhata chuanin a siam mana hi atlom thei tak lo ni rim tui tur chuan a chan chu a oils kan hmana hi natural le synthetic hi om ve a synthetic kan ti chuanin chemically synthesized sei natural ingredients manga siam ni lo chemical chopol timayang chemical a po natural lo ro po hianin chemical kha chemically synthesized kha cheve ka ti na ni lo ni a quality sang le sang lo kha om vele tho ta ni khami natural phei kha chu ato le zo lo thei lo ta acha chu entirna nin rose atang khanin na oil la chuak tur khanin rose tam tak kha mananga ya chu wang chonin atlom tak tak thei lo ni hi entirna nin Delina exclusive 10 ml cheng a original cheng zathumin kan zuare an ron ti ni chuanin a original ani lo ti na ni mai a thei lo khatia ang zat khanin adiken khatia ang man zat kha siam ngai na lo shrim chu intriat thema poimo a awa to ve adiken ani original po ni lo 10 ml zaruk chu awa to ve point ni mai the amaro chu a original tluk ang thuak a projection po a aya thama zok nia kan hriat ania chu wangin he a price tag po hi ani kan set sang chuang lo ani na taka chuanin leive chin ula cheng zaruk te chu kan afford thei tur kan ngaya a lo thalo ni chuanin nangni ponin ron comment danga a tha ara chuanin in ron fak ve tunga thalo ni chuanin keima ni po min ron hrilh mai anga leitla kan ni lo we amo te po in ron ti theya maro chu han hnim ve chin hrim ula 100% chuanin a inang chu kan ti thei lo amaro chu adang lam na chu hria da har ve khop mai tuna po hianin hei ka tissue pahnih ka spray na hi kan hnim a adang lam na chu hria har tak ani mirim chik mi deuh te ini lo chuanin isasang mi lo tura kan ngai tin he Delina exclusive he ka soyang khanin arim hi ana ve dewa andinanin mi puipun khom na andinanin cholni chopma Sunday school anga te chuanin midang tana angani rim na lutuk ang kha chuanin in spray chi lo mai the andinanin voi khat spray chuan tok view mai the ni chu wang chuanin a to nangin a hek lo ani a chan chu a dap lei ula voi thum voi li verin in spray a dap po kher lo mai thei ni na taka chuan Delina exclusive hetiang ang rim pu hi voi thum voi li in spray hetiang projection nei thatur hi chuan chu wangin he in lei a clone kan siam a po hi leita ula a hek lo ani a chan chu arim hi strong projection kan soyang khanin
a projection a strong a chuanin na china ka sawi tel lo pakhat chu a sil ei chi nia entir nanin room a ivakal ta amo i kalna i rim cham banga kha sil ei chan tia chu arim hriat em ni room chhungah hianin chuwang chuanin entir nanin mipui hnai deuh anga i thu dawn te nih chuanin voi khat bak chu in spray khawlum ni anga phei chuanin thlan te lo chhuka taksa lumin kha perfume rima kha aron tina le zual thei ta ni chuwang chuanin summer ani khawlum ni anga te phei chuanin in spray hnem lutuk lo kha a tha zawk mai theia rim na ngai na deuh te nih chuanin a tha vek tho a tin entir nanin cafe amo mahni a khawi amo ni chhuahna te in han kala mahni in confit tawkin in han kala i rim an nam wang turai duh te phei kha chuanin he perfume tluka tha hi a awm chuang kher lo mai thei ni a rim kha a tui em a ikal na hnu hma kha nge ni a hriat em ani nangma an ron en lo ani pon kan sawi ang khanin visual sense kha atirah khan an lo notice kher lo che pawh ni mai thei amah ro chu he rim i put atang hianin mi in an rawn hawi zawk thei nghe ang rim tui lutuk kha kha rim tui na putu kha tu nge ni ani tih rawn hre chak khanin an rawn melh nghe ang che chu tiang vel chu ni he perfume special na chu wangin in lo lei ve chin ngei dawn nia tin perfumes dang te pawh kan line ah hianin rawn tih chhuah kan tum a kan sawi ang khanin kan tum ber chu entir nanin cheng sang hnih sang thum man vel anga amo vela in lei thei ang chi kha chu kan rawn ti chuak kher lo mai a chan chu cheng sang hnih sang thum man ang te pawh kha entir nanin kan han sawi lawk mai nga hei Ariana Grande lines te pawh hi heng anga niche perfumes rim ang tura an siam hi tam tak awm ve ni cheng sanga mo cheng sang li sanga vel te pon khang ang aya tlawm le a siam le chhawng tur khanin a har sa tawh thin ani a chan chu a rim khatia anga tui tur chuanin kan sawi ang khanin a natural amo a raw ingredients kha chemically synthesized pawh ni se a quality ngai ve thunga tlawm deuh kan siam khanin a rim kha dik thei lo ni entir nanin arsa a awm ta arsa han dan le chicken masala powder chu ei nang thei lo ni a hang ve tho ni a tui ve tho tui te phei chu mahse a dik thei lo ni naturally le nge ni chemically a synthesize na kha chu a rim a in ang thei lo a chu wangin khatiang anga quality compromise lu tu kha kan duh si lo wangin a man pawh kha tlawm theih chin kha awm ve lo thei lo chu min lo hriat sak turin kan rawn ngen hmasa bawk cheu a zanin atan chuanin kha zawng kha ni mai se zan dangah hei aia tha hei aia nge ni amo rim dang tui deuh te pawh kan la rawn ti chhuak leh zel dawn a chung awang chuanin kan channel kha min lo subscribe sak bawk ula chuanin heng awangah heng min lo like sak tu te tan hianin giveaway te pawh kan nei dawn a chu wangin kan channel kha min lo subscribe a heng kan videos te pawh min lo like sak ngei turin ka rawn ngen bawk a cheu ani kan lawm e